Awle, ngaithlatute invaiin chibai leh vek ule. Hmanlai hian ram hla taka thingtlang khaw pakhatah chuan pawt siamtu leh a nupuite hi an awm a. Bel siamtu chu pataima leh thawkrim tak mai hi niin zinga thawh vel atanga Tlai ni tlak dawn thlengin bel siam hna chu a thawk char char mai thin a. A bel siam sa te chu bazar lamah a va zuar leh thin a, mahse a bel man te chu a tlawm theih em avang chuan a pawisa hmuh chhuah te chu a tlem tham thin hle a ni. Chuvang chuan an khawchak chu a harsa in eitur tui hnai pawh an ei thei meuh lova. Amaherawh chu an nupa chuan an inhmangaih tunin an hlim dun ve em em mai a. Rethei hle mahse an dinhmunah chuan lungawi dan an thiamin an nitin nun chu hlim tak leh thlamuang takin an hmang ve zel a ni. Bel siamtute nupa chuan fa pahnih neiin an fate pawh chu tunah chuan an lo puitling ve tan lek lek tawh a. A upa zawk chu Lionel-a niin a hmel a tha em em mai a. Amaherawh chu mipa ni mahse amah chu a dawi zepin thil ho lam te pawh a hlau em em zel mai a ni. A naupang zawk leh hmeichhia zawk chu Lily niin ani pawh chu a unaupa ang tho chuan a hmeltha ve em em bawk a. Nihawi chi par ang maia mawi leh vun ngo paw phek mai hi a ni a. A hmel a that mai bakah chuan a felin nu leh pa thu a awih em em a, midangte tanpui a peihin a ngil nei hle bawk a ni. Bel siamtute nupa chuan an fate pahnih chu an hmangaih em em a. Amaherawh chu an khawsak a harsat em avang chuan an fate tan chuan thil tha tinreng tihsak duh ve mah se an neih chuan a tlin ngang si lo va, chuvangin a chang chuan an lungngai dun thin hle a. Nikhat pawh an nupa chuan titi dunin nu zawk chuan a pasal hnenah chuan, Pa a, kan fate hi tunah chuan nula leh tlangval an lo ni ve dawn ta reng mai ni hi. Mahse thawmhnaw te an tan a tha tur ei tur te pawh kan leisak hlei thei si lo va. Kan nunah hian vanneihna eng emaw che te tal pawh lo thleng ni se lang chuan kan fate hi tun aia tha zawk hian kan enkawl ve thei tur tiin a han sawi a. Bel siamtu chuan a nupui hnenah chuan, Duhtak, chutin inngaihtuah lungngai lutuk duh mah ta che, kan fate hi an felin an hmel a tha a, a bikin Lily phei hi chu a hmel that em avang leh A nungchang mawi tak mai avang hian a tana nunah thil tha tak mai a lo thlen ngei hi ka beisei tlat a ni. Chuan chutiang bawk chuan Lionel-a pawh hi a tan vanneihna leh malsawmna Pathianin a lo la thlen tir ngeiin ka ring tlat a ni, tiin a nupui chu a lo hnem a. Nu zawk chuan, Mahse, kan fapa Lionel-a hi chu sakei bak nei hming ang te lo pu ve bawk mahse, zawhte te reuh te mai rilru ang lek puiin a dawi zep em em reng mai si. A hma bak tur ka ngaihtuah hian ka rilru ti hreawm thin a ni, tiin a han sawi leh a. Bialchiamtu chuan a nupui chu lo hnem leh nghalin, Chutiang ringawt chuan ngaihtuah mah ta che, duh tak. A hun dik tak a lo thlen hunah chuan thil engkim hi a la fel vel vek mai dawn alawm. Chuvang chuan inngaihtuah hah vak vak duh lo la. Kan fapa pawh hi engtik nge emaw chuan sakei bak nei ang maia mi huaisen leh rorum a la ni ngei ngeiin ka beisei tlat a ni. Chuvang chuan a thim zawng ringawt a ngaihtuah lovin beiseina neih zel tum zawk ila kan nun pawh a nuam zawk ang tiin a lo sawi ve leh a. Chutia a pasalin a eng zawnga thil thlir dan a thiam em avang chuan nu zawk pawh chu tunah chuan a rilru a lo hlim ve leh ta deuh va. An nupa chuan bel siampa chuan titi dun zelin an fate hma hun tur te an chhuang tuah dun a. An hma hun lo thleng tur chu beiseina nen a eng zawnga thlirin an hlim dun leh ta hle a ni. Nikhat chu Lily chu ramhnuaiah sava te leh. Ramsa te infiam hlimpui turin amah chauh chuan a kal a. Chulai a kalna hmunah chiah chuan dawithiam ngilnei tak mai hian chulai hmun chu a lo thleng ve chiah bawk a. Lily chuan phengphehlep mawi em em mai chu lo infiampuiin a lo um vel mek a. Lily-i hmel tha tak mai leh a hmel hlim nung sarh mai a han hmuh chuan a vawi khat hmuhna chauh pawh la ni mahse Lily chu a hmangaih nghal ta hle mai a ni. Lily chuan phengphehlep mawi tak mai chu um pah chuan Hetiang em em a ramhnuai mawi hi engtin nge maw awm thei zawk le? a ti a. Amah chu lo thlir rengtu an awm a ni tih reng reng a hre lo va. Lily-in chu thu chu a han sawi zawh veleh chuan hmuhnawm ti taka amah lo thlir rengtu dawithiam ngilnei tak mai chuan, Engtin nge nangmah anga nula hmeltha hi khawvelah hian an lo pian ve thei zawk le? tiin a rawn sawi ve thung a. Chutah chuan Lily pawh chu lo hawi chhuak vein amah lo en rengtu chu tlangval hmel tha tak mai chu a rawn hmu ve ta a ni. Chu dawithiam tlangval hmel tha tak mai chu Lily bulah chuan va kalin rose par mawi tak mai hi a pe ta a. Chu dawithiam tlangval hmel tha tak mai, a mitmeng han en mai pawh a, ngilnei hmel leh rintlak hmel tak mai chu Lily pawh chuan a vawikhat hmuhna atang chuan a lo ngaina ve nghalin a duhzawng tak mai a lo ni ve nghal a. Tichuan, ramhnuaiah chuan hun eng emaw chen an inkawm dun hnuah chuan Lily chuan chu tlangval chu an inah hruai hawngin a nu leh pa chu a han inhmelhriat tir a. A nu leh pa hnenah chuan chu tlangval chu a hmangaih thu leh pasal atana neih a duh thu te a sawi a. Amaherawh chu a chenna hmun chu an awmna atang chuan a hlat em avang chuan an inneih hnuah erawh chuan a nu leh pa te leh a unaupa chu a hmuh zen zen theih dawn loh thu te pawh a sawi tel nghal bawk a ni. Belchiangtute nupa chuan an fanu Lily hnen atanga chutiang thu an han hre thut mai chu an lo beisei loh em avang chuan A tirah chuan thutlukna han siam mai dan tur pawh an lo hre lo va. Amaherawh chu an fanu Lily hmel an han en chuan chu tlangval chu a hmangaih tak zet a ni tih an hre thei a. Chuvang chuan an inhriatna te la rei lo hle mahse an inhmangaihna chu lo pawmpui vein inneih an remtih thu chu an sawi ve ta a ni. Tichuan, dawithiam tlangval hmeltha leh ngilnei tak mai chuan Lily nu leh pa hnenah chuan an fanu neihtir an remtih vanga lawmthu te sawiin thil pek atan rangkachak pawisa tam tham em em mai hi a pe ta a. An fanu Lily chu a hmangaih tak zet thu sawiin a dam chhung zawnga tha tak leh duah taka enkawl ngei a intiam thu te an hnenah chuan a sawi tel bawk a. Tichuan, Lily nu leh pa te nena an inthlah fel hnuah chuan Lily leh a pasal dawithiam tlangval hmeltha leh ngilnei tak mai chu dawithiam chenna hmun lam pan chuan an kal zui ta nghal a ni. Dawithiamin rangkachak pawisa tam tham tak mai a pek avang chuan Tunah chuan belchiamtute nupa chu an khawchak a lo nuam ve tuiin in lian leh ropui tak mai te an lo sa ve ta a. An lo chuang tuah phak ngai reng reng lo. Chutiang in ropui tak maia an han khawsa ve ta chu nuam an tiin an hlim tlang em em a. Amaherawh chu an fanu neih chhun leh an hmangaih em em, an duat em em mai. Lily-in an hmuh phak lova pasal a neih erawh chu hreawm an tiin an khua a har tlang hle a ni. A bik takin Lionel-a chuan Lily chu a ngaiin a khua a har thei em em mai a. A farnu chu ngai hle mahse a chenna hmunah chuan awlsam taka kal theih a ni si lo va. Tunah chuan in nuam leh ropui tak maiah chengin eitur tui hnai zawk te ei ve thei tawh mahse a farnu Lily-i an kiangah a awm ve tawh si lo avang chuan hrehawm a tiin a nun chu a ngui thin hle a ni. Nikhat chu Lionel-a chu a khua a har em avang chuan intithawveng turin khawpui chhung lamah a kal a. Chutah chuan bazar a va thlen chuan thil zuartu mi pakhat hi mi eng emaw zatina an lo din hual lai hi a va hmu ta a. Chutiang taka miten an din hual luih luih mai chu a han hmuh chuan ani pawh chuan hriat ve a chak ta a. Chulai hmunah chuan kal vein an karah chuan a va inzep a. Chu pa thil zawrh chu a han hmuh chuan a lo beisei ang leh a lo rin ang chu a lo ni lo hle mai a. Pheikhawk leh chahbi mai mai hi maw? Hetiang thil satliah ve mai mai lei tur hian engtin nge hetiang taka tam hi helai hmunah hian in punkhawm theih zawk le? tiin an hnenah chuan a sawi a. Chung thil zuartu chuan Lionel hnenah chuan, Ni lo ve tlangval, ka thil zawrhte hi thil satliah mai mai a ni lo va chin, magic boot leh magic chahbi nih hi, tiin a lo hrilh a. Lionel-a chuan mak tih hmel tak maia lo en chungin, Chu chu tak tak maw? Mahse, a lan dan atang hi chuan thil ropui tak pawh ni hmelin a lang si lo va, tiin a lo zawt a. Thil zuartu chuan Lionel-a hnenah chuan, Ni e, a la nang hi an ni lo reng asin. He magic pheikhawk hian i duhna hmun apiangah khawi hmunah pawh nei che a hruai thei dawn che a. Chuan he magic chahbi pawh hian khawvela kawngkhar zawng zawng eng pawh hawn theih loh reng reng a nei lo a ni, tiin a sawi leh ta a. Chu thu chu a han hriat chuan Lionel-a rilru chu a hneh ta hle mai a. Chung thil zuartu hnenah chuan, Awle, chutiang a nih chuan keiman ka lo lei ang e. A man atan hei hi a tawk thei mai ang em? tia sawiin rangkachak pawisa thir tam tham zet mai hi a han pe ta a. Chutiang taka pawisa tam chu a lo beisei miah lo avang chuan thil zuartu chuan rang taka lo laiin a magic chahbi leh magic pheikhawk chu Lionel-a chu a pe ve ta nghal a. An hmel lan dan atang chuan chu an thil inthlengah chuan an lungawi dun hle ni tih chu a hriat hle a ni. Tichuan, Lionel-a chuan magic pheikhawk chu bunin magic chahbi pawh chu a ipte-ah chuan tha takin a han dah a. He magic pheikhawk hian hna a thawk tak tak dawn em? I han en chhin ang hmiang, a ti a. Tichuan, magic pheikhawk, ka farnu chenna hmunah min hruai rawh, tiin thu a han chham ta a. Chu thu chu a sawi zawh rual rual chuan mit khap kar lekah chuan a farnu leh dawithiamte chenna hmun chu a lo thleng der tawh a ni. Lionel an lo hmuh chuan Lily leh a pasal chu rang takin an in atang chuan an lo kal chhuak nghal vat a. Lily chuan hlim taka lo lawmin a unaupa chu a ngaihzia te a lo hrilh nghal a. Lionel-a pawh chuan Lily hnenah chuan, Lily, ka farnu duh tak, ka ngai teh mai che chin. Ka vanneihna in i hnenah min lo hruai thleng ta nih hi, tiin a lo sawi ve nghal bawk a. Dawithiam pawh chuan, Kan chenna hmun i lo thleng thei chu lawmawm hle mai, mahse engtin nge helai hmun hi i lo kal thlen theih zawk? tiin hmakti takin a lo zawt a. Lionel-a chuan hlim taka a magic pheikhawk chu kawk chungin, He thil hian helai hmun hi min lo hruai thleng a ni. Pheikhawk na ran mai ni lovin magic thil tih theihna a nei a. He pheikhawk vang hian helai hmun hi awlsam takin ka lo thlen thei phah nih hi. Inhmeh pawh ka inhmeh viau lo maw? a han ti a. Dawithiam chuan magic pheikhawk maw? Aw le a tha e, ka hrethiam e. Chuan a nih chuan helai hmun hi i lo thleng ta sa sa, engvangin nge kan hnenah i chen ve zui mai lovang ni? a lo ti a. Lionel-a chuan Ni lo ve, helai hmunah lo kalin inhlimin indam tha ni tih te ka rawn hre tawh bawk a, chuvangin helai hmuna awm zui reng erawh ka tum lem lo a ni. He ka magic pheikhawk hmang hian khawvel ram hrang hrang te fan kual leh rih ka chak a, chuvangin rei awm lovin ka kal leh zawk mai ang e, tiin a lo chhang a. Kal leh nghal mai a tum a ni tih a han hriat chuan Lily chu a lo lungawi vak lo va, Min ngaih vangin i lo kal emaw ka ti chin. Mahse nang chuan kan hnenah rei lo te cham rih pawh i duh si lo va, min ngai ve tak tak lo zawk a nih hi, a lo ti a. Lily pasal chuan, Aw le, a tha e. Anih chuan Crystal ramah va kal la, a thain ka hria. Chulai hmuna an lal chu a felin a hawihhawm em em a, tha takin a lo dawngsawng ngei chein ka ring a ni, tiin Lionel-a chu a lo hrilh a. Lily pawh chuan, Aw a ni tak, Crystal ramah chuan va kal ngei ngei rawh Lionel, i inchhir miahin ka ring lo a ni. Krista Lalram chu a ropuiin a mawi hle ni tih miten an sawi kei pawhin ka lo hre ve tawh a. Kei pawh hian kal ve ka chak teh mai asin. I kal thei anih chuan a nuam ngawtin ka ring, va kal ngei ang che, tiin a lo sawi ve leh a. Lionel-a chuan Crystal Lalram maw? A hming atang mai pawh chuan ka la chakawm hle tak mai a, ka va kal ngei ange, tiin a lo sawi ve a. Tichuan, Lily pasal chuan Crystal ball hi Lionel-a chu pein, Hei hi i kalna turah chuan i la tangkai puiin ka ring, ka pe ang che, a ti a. Lionel-a chuan lo lak pah chuan, Mahse, eng atan nge? Eng nge a tangkaina tur chu? tiin a lo zawt a. Lily pasal chuan, Chu chu i mamawh hunah i la hre fiah mai ang, tiin a lo chhang a. Tichuan Lionel-a chuan a unaunu Lily leh a pasal chu a mangtha fel hnuah chuan, Crystal ramah kal ka duh ni, tiin duhthu a han sam ta a. Chu thu chu a sawi zawh rual rual chuan mit khap kar lekah chuan Crystal ram, ram mawi em em maiah chuan a lo awm leh der tawh a ni. A farnu leh a pasalina an lo hrilh lawk ang nge chuan chu ram chu a lo mawi danglam bik em em mai a. In tin mai chu Crystal hmanga mawi taka chei vek an ni a. A chhunga cheng mipuite pawh chu an hlim hmelin an hmelte chu a nung sar mai bik hian a hriat a. An thawmhnaw inbelte pawh chu Crystal-in a inchei mawi deuh zel bawk a ni. Lionel-a chuan chulai hmuna a thil hmuh engkim mai chu hmuhnawm a tiin thil engkim mai chuan a mit an la em em vek mai a. Hetiang em em a hmun mawi hi khawvelah a lo awm ve ang tih pawh ka lo ring phak ngai reng reng hleinem mawle. Hetiang taka hmun mawi leh nuamah hian tunge maw hlim lo thei tehlul ang ni? a ti a. Eng pawh ni se, lal hmu tura lal in lamah kal phawt thain a hria a. Tichuan, Magic Boot, lal hnenah min hruai rawh, tiin thu a han chham a. Mitkhap kar lekah chuan lal in chhungah a lo awm fel leh der tawh a ni. Lal inchhung phei chu pawn lam aimah pawh chuan a lo mawi leh zual a. Lionel-a chu tawi khawmuang lovin lal hmu turin a kal ta nghal a. Reilote-ah chuan lal leh a fanu ni awm tak maiin tuk chuan an lo kil dun lai chu a va hmu ta a ni. Lal leh Lal fanute chuan maktih hmel takin Lionel-a chu an lo en a. Lal chuan, Tunge ni? Chuan engtin nge helai hmunah hian i lo luh thei zawk? tiin a lo zawt a. Lionel-a chuan Lal hnenah chuan, Lal Zahawm, he ka magic boot hian helai hmun hi min lo hruai thleng a ni. Mite sawi atangin i Lalram ropui zia leh mawi zia hi ka lo hre ve a, a tak ngei a hmuh ve ka chak em avangin he ka magic boot hmang hian helai hmun hi ka lo thleng ta ni tiin a lo chhang a. Lal chuan, Magic boot i tia lu? Chu chuan enge hna thawh dan? tiin a lo zawt a. Lionel-a chuan, Magic boot hnenah hian ka kal duhna hmun ka sawi a, tichuan mit khap kar lekah chulai hmun chu awlsam tein ka thleng ta zel mai a ni, tiin a lo hrilh a. Lionel-a'n a magic boot chungchang a sawi chuan Lalbeng a verh ta hle mai a. Lionel-a chu an zingah chuan tukṭhuan lo kil ve tura chawmin a fanu Ruby chu a han hmelhriat tir ve nghal a. Lionel-a chuan Lal fanu Ruby hmel tha tak mai a han hmuh chuan a vawikhat hmuhna chauh la ni mah se, chutiang taka nula hmel tha chu vawikhat mah a la hmuh ngai reng reng lo avang chuan a rilru zawng zawngin a hmangaih nghal ta em em mai a. Lal hnenah chuan, Aw le, inzinga tuk thuan lo kil ve chu ka tan chuan chawimawina ropui tak mai a ni chu, tia sawiin Magic Boot, Lal fanu Ruby bulah chuan min thut tir rawh le, tiin thu a han chham zui ta nghal a. Tichuan Magic Boot chuan hna lo thawk lehin Lal fanu Ruby kiangah chuan mit khap kar lekah chuan a lo thu fel leh der tawh a ni. Magic Boot chuan hna a thawk ngei a ni tih an han hmuh chuan Lal fanu Ruby leh Lal chuan mak an lo ti dun hle mai a. Lal chuan Lionel-a hnenah chuan, Engtia reng nge ka Lalramah hian i cham tawh? tiin a han zawt a. Lionel-a chuan, Minute reilote chhung chauh ka la awm hman a ni. Amaherawhchu, Minute reilote chhunga i Lalram chhunga ka thil hmuh te hi kum tam tak chhunga ka thil lo hmuh tawh zawng zawng te ai pawhin an mawiin an ropui zawk a ni, tiin a lo chhang a. Lal hnenah chuan sawi chhunzawm leh zelin, Hetiang em em a i Lalram a ropui leh a mawi em vang hi ni dawn hi, a chhunga cheng mipuite pawh hi an hlim bik em em mai ni, tiin a han sawi zui leh nghal a. Lionel-a thusawi a han hriat chuan Lal chu a han thaw deuh huai a. Kei hi tunah hian ka kum te hi la naupang deuhin ka fanu hian pasal neih tum bawk ni se lang chuan kei pawh ka Lalrama mipuite ang hian hlim takin ka awm ve thei mai tur tiin lungngaih hmel tak mai hian a rawn sawi chhuak ta a. Lal fanu Ruby chuan a pa hnenah chuan, Ka pa, pasal neih ka tum reng reng lo a ni tiin ka sawi hleinem. I ram sakawlh that theitu chu pasal atan ka la nei ang tiin ka sawi zawk alawm, a lo ti a. Lionel-a chuan, Ram sakawlh a ni, eng ram sakawlh chungchang nge sawi chu? tiin a lo zawt vat a. Lal chuan hmel ngui tak mai hian, Ka Lalrama mipuite hi hlim chu an hlim ve ngei thin alawm. Mahse, tlai a lo ni a, ni a tlak dawn ve leh hian kan zavai maiin kan inchhung theuhvah kan tawm vek a ngai thin a ni. A chhan chu ram sakawlh hlauhawm em em mai chu khaw chhungah hian lo lutin a duh piangte chu a la mai thin a. Amah chu khawilai hmunah nge a chen tih leh engtia han nuai bo tur nge tih chu tuman kan hre chhuak thei si lo a ni, tiin a sawi ta a. Lal fanu Ruby chuan lo sawi ve leh nghalin, Chu ram sakawlh chu tihlum theitu an awm a nih phawt chuan chumi chu pasal atan ka nei ngei ang tih ka intiam a ni, a lo ti a. Lal chuan Lionel-a hnenah chuan, Tunah chuan ka hlim theih miah lo chhan chu i hrethiam tuang chu tiraw? a han ti a. Lionel-a chuan, Chu ram sakawlh chu a hlawhawm viau em ni? tiin a lo zawt a. Lal fanu Ruby chuan, Tehreng mai, a hlawhawmzia chu Mipa eng anga chak leh huaisen pawh ni se, a lakah chuan sazu te reuh te ang mai chauh an ni thin a ni, a lo ti a. Lionel-a chuan, A nih leh Lal fanu, chu ram chawkawlh thattu chauh chu pasal atan a neih i tum tihna em ni? Midang mi huaisen tak tak, entir nan, maimawm that theitu pawh pasal atan i nei duh tho ang em? tiin a lo zawt a. Lal fanu Ruby chuan maimum mai mai te chu a nep em mai. Ka kut zung naute hmang chauh pawh hian awlsam tein ka tihlum thei ang chu mawle, tiin a lo chhang a. Lal fanu Ruby thusawi a han hriat chuan mi dawi zep em em mai Lionel-a chu a rilru haihin a mang ang ta hle mai a. Mahse, Lal fanu Ruby chu a hmangaih em em mai bawk si. Chuvang chuan a thil tawn tur chu la awm hle dawn pawh ni se, engti kawng zawng pawhin Lal fanu Ruby-i rilru hneh dan tur chu ngaihtuah ngei a tum ta a. Tichuan, a huaisenna zawng zawng sawmkhawmin a han ding chhuak a, Keiman ka ti ang, chu ram sakawlh chu keiman ka hneh ngei ngei dawn a ni, tiin Lal leh Lal fanu hnenah chuan a sawi ta a. Lal chuan mak tih hmel tak mai a lo en chungin, Mahse, chu chu thil thei a ni lo a ni. Ka thusawi kha i hrechiang lo zawk nge? Tun thleng pawh hian mi tumahin ram sakawlh chenna hmun chu an la hrechhuak thei lo a ni, a lo ti a. Lionel-a chuan Lal hnenah chuan, Lalber, min ring tawp mai rawh. Engti kawng zawng pawhin ram sakawlh chenna chu ka zawng chhuak ang a, tichuan i tan ka rawn hneh ngei ngei bawk dawn a ni, a ti a. Tichuan, chumi zanah la la chuan ram sakawlh chenna hmuna kal tur chuan a inbuatsaih ta a. Amah chu mi dawihzep em em mai, maimawm mai mai pawh hlau a, au vak mai thin a nih vangin a hlauthawng em em mai a. Amaherawh chu Lal fanu Ruby-i a hmangaihna avang chuan chung thil hlauhawm zawng zawng chu paltlang turin amah chu a infuih sauh sauh a. Tichuan a inpeih fel hnuah chuan Magic Boot, ramsa kawlh chenna hmunah min hruai rawh tiin thu a han chham a. Second rei lo te chhung chuan ramhnuai pir ril tak maia puk lian em em mai awmna kawtah chuan a lo awm fel leh der tawh a ni. Puk kawngka bulah chuan va ding hnaiin kawngka chu nam hawn a han tum a, mahse a lo chak em em mai a. Lionel-a chuan a thah zawng zawng sawm khawm a, a han nam ngial pawh chuan a che sawn eih lo va. Chuvangin a rilru chu a beidawng tan ta a, Engtin nge maw ka ti tak ang le aw? Puk chhungah hian engtin nge ka luh thei tak ang? Lal fanu Ruby-i ka neih theihna turin ram sakawlh chu ka hmuh ngei ngei a ngai a ni, tiin a ngaihtuah rauh rauh a. Hun eng emaw chen a inngaihtuah hnuah chuan a rilruah chuan a magic chahbi chu lo langin a ipte atang chuan a han phawrh a. Kawngka awng laiah chuan rawlh lutin, Thawk rawh, thawk rawh, inhawng hram rawh, magic chahbi, khawngaih takin hna han thawk hram teh, tiin a sawi mawlh mawlh a. Vanneih thlak tak maiin magic chahbi pawh chuan hna rawn thawk ve lehin kawngka lian em em mai chu a lo inhawng ta tual tual a. Chu puk chhung thim ruih maiah chuan pen luh a han tum a, mahse a rapin a hlau em em mai a. Mahse, Lal fanu Ruby-i nupui atana a neih theihna turin chung thil zawng zawng chu a paltlang a ngai a ni tih a hria a. Chuvang chuan amah leh amah chu han infuih thar lehin, Lionel mi huaisena ka nih hi, engti kawng mahin he puk chhungah hian ka zam tur a ni lovang. Ram sakawlh chu ka zawng hmu ang a, ka hneh ngei bawk dawn a ni, tiin a han infuih phur sauh sauh va. Tichuan, chu puk chhung thim em em maiah chuan a han lut tan ta a. Thawm dim tak leh hlau deuh tak chung chuan a hawi kual phah hrek hrek bawk a. Puk chhung lai hawl vel a thlen hnuah pawh tumah a hmuh loh avang leh eng thawm mah hriat tur a awm loh avang chuan ram sakawlh chu puk chhungah chuan awm lovin a kal chhuah lai a nih a ring ta a. Mahse, chutia a ngaihtuah hnu rei vak lovah chuan a dinna atanga hnaitea chuan ram sakawlh lian leh rapawm em em mai chu tui taka a lo muhil lai chu a va hmu ta thut mai a. Han en mai pawh chuan a rapawmin a chak hle dawn a ni tih chu a hriat theih a. Ram sakawlh chu a muttui em avang chuan a lo hnar ri bur bur mai a. A hnar ri chu a rin em avang leh a nghawr chu a nat em avang chuan puk chhunga lungte chu an lo ṭil ur ur mai a. Lionel-a chu intihuaisen thar lehin, Tunah chuan ram sakawlh chu ka hmu ta lawm. Tunah chuan amah nuai bo dan tur hi ka ngaihtuah nghal vat a ngai a ni, a ti a. Chu ram sakawlh mutui lai chu tih harh hlau tak maiin a bulah chuan thawm dim takin a va kal phei ta cham cham a. Engtin nge amah chu a nuai bo thei ang tih chu ngaihtuah hmasak phawt thain a hria a ni. Lionel-a'n chu ram sakawlh hneh dan tur a ngaihtuah rauh rauh lai chuan ram sakawlh chuan a bur ken lai pahnih chu chhuatah chuan thlo palhin chhuatah chuan a tla keh darh ta nuai mai a. A tla keh thawm chu a rin em avang chuan ram sakawlh mutui lai pawh chu a rawn harh ta a. Lionel-a chu rawn hmu nghalin, Tunge nih? Engvangin nge ka puk chhungah hian i lo luh? Engtin nge ngam pawh i ngam zawk? a rawn ti ta khur khur mai a. Lionel-a chuan chu ramsa kawlh lian leh rapthlak em em mai chu enin a hlauh em avang chuan a khur deuh hlawk hlawk mai a. Tawng pawh a tawng chhuak thei mai lo va, chet pawh a che hlei thei lo va. Ramsakawlh chuan a kut lian leh hrawl em em mai chuan zuk manin thir bawm lian em em maiah chuan Lionel-a chu a dah lut ta a. Lionel-a hnenah chuan, Engtin nge ka puk chhungah hian i lo lut thei zawk? Eng dawi thil nge i hman min hrilh rawh? tiin a zawt leh ta a. Tunah chuan ramsakawlh mitang chu a ni der tawh a ni tih a inhriat chuan Lionel-a hlauhna chu a zual hle a. Mahse, amah leh mah chu infuih thar lehin, Lionel, intihuai rawh, intichak rawh, tiin a han infuih leh sauh sauh va. Tichuan, chu ramsakawlh hnenah chuan, He crystal ball hmang hian helai hmun hi ka lo thleng a ni. Crystal ball hian ka kal duhna hmun apiangah min hruai thei alawm, tiin a sawi ta a. Ramsakawlh chuan, Crystal ball-in helai hmun hi lo hruai thleng che maw? I thil neih chu tha hle mai. Mahse, tunah chuan Helai hmuna i lo kal avangin ka mitang i ni der tawh mai nih hi, tiin a lo nuih zat a, a lo nuih vel huah huah mai a. Lionel-a erawh chuan chu ramchakawl chu a hneh theih dan tur leh a nuai bo theih dan tur chu a lo ngaihtuah ve rauh rauh reng a. Ramsakawlh hnenah chuan, Ramsakawlh ropui, han en mai pawh hian i chakin i ropui hle ni tih a hriat a. Mahse, miten an sawi ang tak hian i chak tawk em tih hi ka van hre chak tak em aw. Kei hi khualchin vei vak vel mai mai ka ni a, chu thil chu hriat ka chak em a ni, tiin a han sawi ta vel a. Ramsakawlh chuan, Ka chak tawk leh tawk loh i hre duh maw? He khawvelah hian keimah aia ropui leh chak zawk tumah an awm reng reng hleinem. Kei hi min cho ngam tur leh min hneh theitu tur hi khawvelah mi tumah an awm lo a ni, a lo ti a. Lionel-a chuan, Dawt i sawi a ni. I thil tih theihna kha a lem mai mai ni alawm. Chutiang a nih chuan engvangin nge khawvela mi chak ber i nih theih tel vil ang ni? tiin a lo zawt leh vel a. Chutia Lionel-a'n a han sawi ve leh chuan ramsakawlh chu a thin urin a tlawm la ta hle mai a. Engtin nge chutiang te chuan i sawi ngam zawk? Ka chakna leh ka thil tih theihna hi ka thinlung vanga ka nei a ni a. Chu chu i crystal ball anga thil ti thei lo leh lem a ni ve reng reng lo a nia aw. Chu ka chakna leh ka thil tih theihna hnar ber ka thinlung chu crystal ah chantirin chu chu he ram chhunga awm crystal pukah ka thuk ru daih nghe nghe ni tiin a thuruk chu a sawi chhuak ta vek mai a. Lionel-a chuan chu ramsakawlh hnen atang chuan a thil hriat duh zawng zawng te chu hriat chhuah vek a lo tum hle a. Ramsakawlh hnenah chuan, Crystal puk maw? Chu chu eng nge ni? tiin a lo zawt a. Ramsakawlh chuan, Aw, Crystal puk ni e. Chu Crystal pukah chuan Crystal chi hrang hrang, khawvel hmun danga awm ve ngai lo, mak leh dangdai tak tak mai te tam tak an awm a. Mahse chu pukah chuan mihring tumah an lut thei lo va. He ram chhung zawng zawng hi ka thuhnuaia awm a nih bawk avangin tumah an luh ka remti lo reng reng bawk a ni, tiin a sawi leh ta a. Lionel-a chuan Ramsakawlh hnenah chuan, Aw, a ni maw? I lo ropui hle tak mai. Miten an lo sawi ang ngei chein i lo ropuiin i lo chak ngei a nih hi, a han ti leh vel a. Chutia Lionel-a'n a han fak vel takah chuan Ramsakawlh chuan nuam a tiin a phur leh ta hle mai a. Nui deuh huah huah chung chuan, Ni reng nge mawle? Engvangin nge khawvela mi chak ber ka nih loh tehlul ang ni? Awle, eng pawh ni se, tunah chuan ka ril ṭam ta e. Ei tur zawng turin ka kal chhuak dawn a ni. Helai hmun aṭang hian chhuah lo tum buai duh reng reng suang che, a ti a. Lionel-a'n mak tih leh hlauh hmel taka a lo en reng lai chuan sawi chhunzawm leh zelin, Nang pawh hi ka chaw tur i ni tih hi hria la. Tunah chuan hmun dangah ei tur te ka va zawng hmasa phawt ang a, tichuan nang hi chu a dut leh tan ka khek rih ang che, tia sawiin puk atang chuan a kal chhuak ta a ni. Ramsakawlh chu Krista Lalram chhunga mite ei tura puk atanga a kal chhuah veleh chuan Lionel-a chuan a tih tur chu a tih nghal vat vat a ngai a ni tih a hria a. Awle, tunah chuan a kal chhuak ta hlauh mai. Mahse, a hnen atanga ka hriat duh tur ang zawng zawng chu ka hre tawh lawm. Tunah chuan ka chet nghal vat a ngai a ni, a ti a. Tichuan, Magic Boot, tunah hian Crystal Book-ah min hruai rawh, tiin thu a han chham a. Mit khap kar lekah chuan Crystal Book-ah chuan lo awm leh reng tawhin, chu book-ah chuan crystal chi hrang hrang mawi tak tak mai, dangdai tak tak mai te chu a lo tam hle a ni. Lionel-a chuan muangchang lovin chu puk chhunga ramsa kulina a thinlunga thuruk chu zawn hmuh nghal vat a ngai a ni tih a hria a. Amaherawh chu, chu puk chhungah chuan crystal chi hrang hrang tam tak a awm avang chuan chung zingah chuan ramsa kawlh thinlung chu khawi ber chu nge nih hriat hran a har hle dawn niin a lang a. Chu chuan Lionel-a chu a ti lungngai deuh hle a. Chutia rilru hrehawm taka awm lai chuan a crystal ball ken lai chu a rawn eng a. Lionel-a chuan crystal ball chu enin, Hei hian ramsakawl thinlung dik tak chu ka zawn hmuh theihna turin min tanpui thei ngei ang, tiin a ngaihtuah ta a. Tichuan, Crystal ball hmang chuan crystal chi hrang hrang te chu a han enkual ta a. Nakinah chuan rawng danglam bik lo sen eng phet phet mai hi a hmu ta a. Chu nge chu ram sakawlh thinlung chu a nih ngei ringin a la a, chhuatah chuan a paih keh sum ta vek mai a. Chutia a thinlung a chakna leh thil tih theihna hnar ber tih chhiat a lo nih ve leh chuan ram sakawlh chu nasa taka che teng tungin zawi muangin a lo ral ta riai riai a. Mi tumah a tihnat thei tawh lohna turin Lionel-a chuan a lo nuai bo thei ta a ni. Tichuan Lionel-a chuan, Crystal Lalramah let leh tawh ka duh ni. Magic Boot, Crystal Lalramah min hruai kir leh tawh rawh le, tiin thu a han chham a. Tichuan mitkhap kar lekah chuan Crystal Lalrama Lalinah chuan a lo awm leh der tawh a ni. Lionel-a chuan Crystal Lalrama an lal hnenah chuan, Lalber, Tunah chuan sakawlh chu kan uai bo thei ta e, tiin a han sawi a. Lal chuan mak tih leh rinhlelh hmel deuh tak chunga lo en chungin, Tak tak maw, ram sakawlh chu in uai bo thei tak tak em ni? tiin a lo zawt a. Lionel-a chuan, Aw, ni e. Tunah chuan engti kawng mahin a tibuai leh thei tawh ngai lovang che. Engmah hlauh nei lovin thlamuang takin i awm thei tawh e. Chuan i Lalram mipuite pawh tunah chuan an him tawh ni, tiin a sawi ta a. Lal chuan, Chu chu tak tak a nih chuan ka va han lawm tak em? Mahse, tunah chuan thil pakhat rilru kaptu ka la nei a ni, a han tih veleh chuan Lal fanu Ruby chuan a pa thusawi chu lo hrethiamin, Ka pa, he tlangval hian ramsakawlh chu a hneh tawh vangin ka lo intiam tawh ang ngeiin amah hi pasal atana neih chu ka remti ni. Chuvang chuan pasal ka neih loh chungchangah chuan i lungngaih a ngai tawh lovang, a lo ti ve vat a. Tichuan, Lionel-a leh chu Lal fanu hmel tha em em mai Ruby chu Lalina chuan ropui tak maiin an innei ta a. An inneih ni chuan mipui zawng zawng te chu lo kal khawmin mitin chu an hlim tlang hle a ni. Awle, a tawp thlenga ka thawnthu sawi in lo ngaihthlak avangin inzavai chungah lawmthu ka sawi e. Tuna thawnthu kan ngaihthlak tak atang khan keini pawhin kan nunah hian thil engkim mai hi a tha zawng leh a eng zawnga thlir dan kan thiam hi a pawimawh hle mai a. Bible-a Pathian thuin min hrilh angin kan tawngka chhuak te hi a pawimawh em em mai a. Kan tawngka chhuak leh kan thil sawi ngun te hi a takah a chang thei a ni tih hriain Pathian ring chung leh Pathian rinchhan chungin. Kan nuna thil lo thleng tur atana kan duh te sawi chhuak thin ila. Kan nunah harsatna leh manganna te, thil tha lo te, natna te a lo thlen chang pawhin hei hi Isua hmingin ka hneh ngei dawn a ni. Ka nunah hian Isua hmingin thil tha a lo thleng leh dawn a ni, ka la hlim leh dawn a ni tiin mahni infuih sauh sauh thin ang u.